Hello vawiin hi ni sawmhnih leh pasarih October a ni a video ka nei lo ang ka ti zet vangin ih nizan lama ahh central yma general conference a durtlang ho ahh durtlang zaipawl ih ka pakhuma leh hla hnih medley nalh deuh kha khami kha scooty khalh scooty khalh pah hian ka react ve chak mai mai a ehh ka ka thiam lo viau chu ka ring a amaherawhchu zaipawl ah kan lo tui ve avang hian ka react ve chak hrim hrim a a nalh bawk si a react loh kha a uih awm ka ti bawk si chuvang chuan. Kan react ve dawn ni a hmasa in vawiin hi thu vawn atan chuan hei hi aw hei hi vawiin hi thu vawn atan thu vawn hei hi. Umm ngaithla tan dawn ang aw. Microphone ka nei lo a ih a pawi lo turah ka ngai a hei hi central yma lam khan youtube lama an live na khan eh lo cut a upload leh tih vel kha an phal lo a amaherawh chu reaction hrim hrim hi chu thei turah a ngai la tin ih hemi satu ka react tur dur tlang yma youtube channel lamah khan an upload avangin. Ih khata mi kha ka rawn react dawn a ni aw an zai thiam em mai tunah ngaithla tan ang. A track khi nalh nghal hrim hrim hei mood ah min hruai. Umm ti tawp nghal lawk ang ihh ka sawi duh chu. A opening na kha a thunawn kha rawn hmang a ka pakhum a ngei thawk tih kha an rawn hmang nghal a he hetlai chu aw sawi chhun zawm ang eh accident an lo awm aniang hetlai kha ihh. Nizan khan ka ngaithla vawi hnih vel ka ngaithla a an live lai khan leh an live zawh hnu khan ka en let leh a ka lo ui mai mai chu a sound track a nalh si a ih a hla tha bawk si a a thunawn atanga in tan loh khan. Ih a chang khatna run tlawm te tak te leh hmun zau vak lo tih atang khan han tan seng a nalh angem aw tih te chu keimah chuan a awm a ih hei a eng lo kha ih a thluk a thluk a hrim hrim kha umm a nalh si a ka lo ui ve mai mai amaherawh chu a harmonize tu te. Pu Bt-a leh Pu Sawmpuia dur tlang te fak in phu ngawih ngawih an ti a ni. A mawi ih conference hma atang khan he he hemi hla hi chu a bikin dur tlang hi sak tur hi ih an youtube channel lamah te branch yma youtube channel lamah te an rawn tih tawh avangin thawm kha nei sa hrim hrim a ngaihthlak kha mite nghahhlelh ber pawh kha a ni aw kan nghahhlelh ber kha beisei a pha a ni kan ti tawp ang e ngaithla leh phawt ang. A inkal thel dan chu aw contralto te bass tenor. Aw khami zawh khan hla dang an medley na hla dang a rawn lut dawn a chumi hmain ka pakhum a hla bikah khan ih ka sawi leh duh chu tun general conference ah hian ka hriat chhuah loh chuan zaipawl ah hian ih ka pakhum ah hian rawn sa lar khawp mai a ehh durtlang tih loh hian mi branch thum vel khan an rawn sat sa in ka hria ka hriat chhuah loh chuan ih ka hre sual te anih chuan comment lamah hian lo sawi ula ih kan sawi duh chu durtlang sak ang hian tumah hian an sa lo in ka hria a hei ih contralto te bass te tenor te an kal dan kha a mawi a mawi fal a ni kan tih nge ih branch dang sak kha a va thing e a nalh lo e ka tihna lampang ni lo in a mawi lutuk tho a umm an harmonize tu te an fak awm thlawt. A inkalh thel dan contralto leh tenor bass rawn luh hun te tin an soprano hi han en ila an video in en ila soprano hi pasarih contralto pat li an ni a ih an hneh umm general conference yma tun tum chu ka lo beisei khawp lohna chu sound chungchangah ih sound hi duhthusam te phei chu ni se hei ai hian a mawi ka ring. An sana thlawt umm an medley na lai ngaithla deng aw. Khawvel hmasawnna tui fawn chuan min chi mek e, tah chuan hlim leh lawmna kan zawng a. Rual awk reng rengin sum leh pai kan khawh ral thin, rethei na kawng mam zawh mai kan lo hlim. Hetir lo sak pui ve chin ula maw a thluk hrim hrim a hi ih hei min ti tho thang sak a nuam dawn tih hi hriat lutuk a track in a zir bawk sia mawi vawng vawng. Ngaithla liam tawp loin a thu te chu tha lutuk a uai em em ngawih ngawih aw ih ti tawp leh lawk ang khami chinah khan ka sawi ang ka sawi tawh ang khan a va han mawi em a track a sound track a nalh bawk sia a in a in hei a inzawm dan entir nan bass te tenor bikah mipa bikah han ti a han sawi dawn ila a nuam dawn tuk bass tan te khan maw ih min pump a mood ah min hruai a track hrim hrim khan a mawi thlawt a ni a thu tha bawk si chuan tunah hian chang thumna ah khan ahh aw chang thumna tih ila an medley na ih ka pakhumah khan a lut leh dawn in ka hria ngaithla leh phawt ang. Umm ti tawp leh lak ang ti tawp deuh sek mai ang ahh U Thanmawia solo part la tu rawn zai tha khawp mai a live a nia a har ang tih chu rinawm a sound in ahh duhthusam in sound a tha lo bawk ka tia keimah chuan ehh khawvel emawi kan hmuh ni a pangin bo boral nal ni tur kan pan vawikhat bak kan hmu tawh lo ngaihna hun kan hmang phal lo tih zawh chiah ah khan han thluk tlang zeuh seng a mawi ang em aw tia amaherawh chuan mahni an taksa te pawh a chau te pawh a ni veng a khatlai te kha kan sawi sawi sel pawh ni chiah loin duhkhawp lohna lai ni chu kan sawi ve hrim hrim lungngaihna hmun ka hmang phal lo tih lai vel kha a nih chu ihh a mawi chuan an rawn luh leh na hi lo ngaithla ru a a mawi lutuk maw harmonize tu te ahh an vawn zel ang ngaithla leh chin ang tlem ti let phei zeuh ang aw. Aw khatlai te kha ka sawi lai chu. A pangai in an kal a track pawh rawn aw a mawi lutuk. Ui keimah hi maw nizan pawh khan ni tho an sak lai khan ih hei ka keimah hi ka mur sung sung thei a mawi lutuk a maw ih a hma chuan hei ih Saiwana leh aw Mary Dawngi te rawn sak a hemi hla rawn lar tirh khan ih nalh chu ka ti lutuk tho a mahse ka ngaithla liam. Vel mai mai ti mai la vel mai mai tih ila tawngkam mawi lo chu ni an ka hre lo a ka ngai a mawi chu kual til tuk a mahse ka ngai tha mawl ve tawp a ni ih hetia zaipawl in a rawn sak tak ah chuan ih a mawi zia hi lang ih a a sawi tur angin harmonize tu te conductor te eh zaipawl chu sawi loh conductor te. A harmonize tu te Pu Bitia te Pu Pu Sawmpuia te an fak awm. Tin a hla phuah tu Saia Saiwana a fak awm tianga a phuah chhuak thei hla hla mawi a phuah chhuak thei hi tu conference bik ah phei chuan a lar ngawih ngawih hemi hla ka pakhuma hi a mawi a ni ih hei. Keimah hi a mood ah min hruai in ni ve tho em comment lamah khan lo sawi ula ih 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 ka hei ka mur sung sung thei khami ih u u u Thanmawia solo part luh zawh chiah a an rawn lut chiah kha maw. Ahh sound track in a zir bawk sia ka mur vek thei ngaithla leh ang. A va han mawi em. Hla thumna. Aw ti tawp leh lawk ang khatah khan zaipawl member atangin mipa pakhat leh hmeichhia pakhat soprano ami khan a rawn chhuak a umm. A chhaih tur hrim hrim in khati chung pawh khan an awm loh kha lang vak lo nih kha an zai thiam lutuk maw ih hei thlir tu te en tu te an ti phur thiam han chhaih theihna han lam theihna tur ang kha a tawpah a hla an rawn dah leh a mizo hla dik tak mai. Engthlak chhunzawm ang. Durtlang branch yma te in va han zai thiam vawng vawng em a mawi a ni ehh harmonize tu te conductor te leh hla phuah tu te chu kan sawi tawh a umm zai pawl hrim hrim a pawimawh chu pa tin an pawimawh ang ahh an pawimawh vek a ih contralto kha khan sawi ang a khami ahh hla tawp ber an met lin a a hla thumna ah khan an sial zel ang. Hei mi pali lek ni si khan maw an part khan hre chiang an hneh mi pali khan mipa khan tam ang reng a khami zai pawlah khan ih amaherawh chu an hneh tho khami te pali kha fak an phu maw Durtlang branch yma an fak awm a mawi tin Ehh music video Zoram mipui ten khami hla zaipawl kha kan lo nghak aw kan lo nghak music video in rawn neih vat theihna turin recording pangngai tak nen kan ngaithla chak tawh tih kha ih ih kan sawi belh leh duh bawk a nih chu a mawi thlawt music video nalh tawk nei ula eeeh tia sawi ringawt pawh hian ka ngaithla chak tawh lutuk khami hla ka pakhuma te khami medley hrim hrim kha. Conference zawh ah hian tu kum chhung hian rawn neih hram tum teh u a mawi si a mawi si a mawi si Durtlang branch yma zaipawl te salute aw zai tha zai mawi conductor te harmonize tu te fakin thu aw ka like cheu awle eh tikhan tun video tan chuan duh tawk mai ila eh ka video lo thlir thin tu te subscribe te ka video te hi min lo share sak ula kan eh hei reaction kan rawn nei ve ringawt a. Durtlang branch chu yma zaipawl ni zan lama an zai ih thiam lo chung chungin ka rek dan lah hi scooty khalh chungin hna kal pahin la ni zui maw microphone hmang loin ka rek ve chak bawk si a thiam lo chung chungin chuan ka video te hi min lo en sak thin ula. Subscribe te, share te, like, comment min lo pek sak zel turin ih ka video lo thlir tu zawng zawng te ka sawm cheu ni. Chuan vawiini tan chuan duh tawk phawt ila thlir tu te ka video lo en tu zawng zawng te in zavaiin mangtha muttui ni hman nuam vek ule. Bye bye u.